Eli kakania April Thum Dar Khata Campek Community Center Hola Chapchar Kut ropui taka man ko niya emili ahian of te zong te le ta tu ka thom ne zong te ba ai du sam ka tan chowa som te ka chow ni okay Hi, K Rebecca Puipuinia, Tumsang ni som hi pathum, April ni som thum Taidar Khata hian, Campek Community Center MMCF Chapchar Kut ropui takin kan phangdona lotel venge turin ka somche. Hello, Lomi fan ai kan ni a Tunlai Mizo April ni som thum Taidar Khat Campek Community Center Hola Macau Chapchar Kut ropui taka buaitsaih ani dona ngaihzawn singer lar tak K Hminga roi ani don boka Macau zo na thlak zong te zavaiin lo tel ve theuh tur zaiin kan som cheu me K Hminga Joela nia April ni som thum Taidar Khata hian Campek Hola Mizo Chapchar Kut ropui takin kan phangdona local bank ai turin ka som che in hungei po kan thumdon ne o Sibai ve kule K Hminga nute ania kanpalok tarik April ni som thum Taidar Khata Campek Community Center Macau Chapchar Kut chu ropui taka phantum ania hemi huna hian khawvela minte pui turin kan som tak nu chawani. Hello, K Hminga som Kiminia. Kan malong April thal som thum hian Macau zo fate Chapchar Kut mo la nik tur ania he hun takte min ngai husaka miron de pui turin zavaiin kan som chawa Mizoram namachang pon zai thiam Tunlai Mizo lian K Hminga zaiin miron ordona chuan chuan I chan ropui do niron khawvela pallo ge a hun lem hun hi tlai lam dar khat ania san malo Campek Hola kan zavaiin kan hu chau don nia